Kan rawngbawlna chanchin lama hi bul tan nan hian sawi lawh lawh zawk ila a tha phian lehin kan ring leh deuh a, ka dik tak lo hian hei keini hi Orissa for Christ kan nu vision atangin 2010 atang khan kan din a, tunah khuan missionary 30 bawrin Orissa an luah chilh a, chutiang chuan ke kan pen a, tin chumi bakah chuan 2000 leh Sa a 1998 ah khan he chumi thu chu tunan ka sawi ang a, chumi hma chuan chumi te chu kan sawi zawm lawk ang. Chumi sermon pah chuan chu te kan sawi zawm dawn te. Chuvang chuan Lalpa rawng kan bawhna kawngah hian maw kan ke penna hian kan zai mai te, kan hlim mai te, kan lawm mai te i tha viau mahse nun tak taka kan Lal Isua zui tak tak na tur hi chuan a bul tan mai hi a lo ni a. A kalna kawng chiah hian ringtu nuna harsa ber chu a harsa ber chiah chuan kan ram ringtu tam tak chuan bul tan hi chu kan hnehsawh lutuk. Thil rei rei bul tan mai chu a tih theih mai. A kal chiah hi a har tap mai. Nupa te pawh han inneih mai chu a awl phian. Han awm dun tak tak chu ziak kha lo inang tawh lo a har tap mai. Chuvang chuan in thil rei rei te pawh hi a har tap mai a piah khan. Chhandam tawh nih mai chu a theih viau, chhandam mek phah kha kan buai ta. Chhandam tur leh chhandam tawhah hi chuan kan chiang khawp, a mek lai takah hian ongoing ah chiah hian ringtu nun chu harsatna tawk tak mai. Chu lai tak mai chu tunah pawh ringtu nun kan zirna turah hian a pawimawh hmasa in ka hria, chu thu chu. Vawinia hian han zir hmasa dawn ta ila a tha awmin kan hria le. Umm a chhiar teuh lo mai la pakhat kan chhiar a la. Pathian thu thianghlim ngaithla chanchin tha Mathai ziak bung 28. Chang 18 ah, Tichuan Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chumi chuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, Thu ka pek zawng zawng che u, pawm turin zirtir rawh u. Tin ngai te u kei kum khawiin khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. A thu thianghlim kan che Lalpan kan za tan malsawm rawh se. I tawngtai ang. Khawngaihtu kan Pathian, kan beisei leh duh min tihsak a. Vawinia Kan hun ruat kan lo beisei a taka kan tihhlawhtlin theih loh. Min tihhlawhtlin sak a hetiangin min hruai avangin kan fak a che. Vawinia hian i hnung zuitute awm dan tura nangin min hrilh chu Thlaravin min zirtir la, Isua rawn chawi mawi ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Hei nuna har em em mai chu helai Pathian thu kan ngaihtuahna kan kan chhiarah khan engtin nge kan hmuh kha Lal Isuan zirtirah siam ula a tih lai mituia chhuah hian duh tawk awm thei khawp a sin. Kohhranah 1991 ah khan keini chu pawl chhuakah kan nupa hian kan awm a, Lal chhungkua kum sawm zet tawngtai ngai lovah kan awm. Ka testimony deuh khan sawi thei lo. Sarih thumah ka piangthar a, sarih nga atangin rawngbawlin Presbyterian Kohhranah Team ah rorel lian a kaihhruai a ka tel ve ta tih chuan ka kal ta zai tu ah ka tang ve tep ka kal chho ve ta zel kal chho ta zel sawmriat kum ah khan ka notupa thusawi kha kohhran a hriat thiam chiah lo ang khan mit phuar ta pawl chhuak chu kan nei ta ti keimahni chhuak pawn lo. Kohhranin min ruai duh ta lo a. Pawl dang ah khan min ruai duh a. Manipur-a rawngbawlna kan va nia ta chuan van mi ho khan min lo bawm ta kan ti kan tia. Pawl chhuak chu kan ni ta dei. Lal chhungkua hming kan phuah a rei a rei a, nunna lal chhungkua kan ti leh a. A tawpah phei chuan kan hotupa kha Pathian thu a hmu chhuak chak sia. Tawngtai ngai lo, tawngtai hi a tul lo tih kha hmu chhuak a. A lu a, Isua pawh hi a lo tul miah lo. Juda ho tan chauh a lo kal a ni. Keini Mizo tan a ni lo a tia, a Isua kha kan ban leh ta. Bible pawh hi Juda ho tan chauh a Pathian pek a nia, keini tan a ni ve lo a tia. Keimahni ziah hlir kha kan hmang ta. Kristian lam u pawhin kan sa lo reng a, keimahni phuah vek kha kan sa. Chutiang chuan Kristian kan ni ve lo. Isua chhandam pawh kan ngai ve lo. Pian tirata Pathian fa kan ni zawk. Ni a mi kan ni. Tiin kan ding a. Pathian mi kan nia, Isua mi kan ni lo. Isua chu Juda tan chauh amah pawn Juda tan chauh a lo kal ka ni a tih kha Mizo tan a ni ve lo. Tiin kan dah tawh. Chutianga kum sawm chu kan awm teh reng a ni chu. Chutah chuan a hruaitu loh panga zingah ka tel reng. Kan nu hi hmeichhia zawng zawng hruaitu hmeichhe pawl hi hei a kan hmingah chuan Ramlalnu kan ti a. Ramlalnu General Secretary a ni. Kan committee khawmpui lian ber chu kan sawi anga a hrawh ve si. Ka phu a nia kan hman chu. Hei khawmpuia assembly kan tih ang chi hi keini ah chuan ram rorel khawl kan ti a. A hlawr khawp mai a. Kan office bing chu Nunna kulh bing kan ti a. Nunna kulh bing. A ram ram rel khawl leh nunna kulh bing secretary chu ka ni ve. An pui ve tak chu ka ni aw. Ekai kan bial a tet loh zia Myanmar te pawh kan bial pha vek alawm. Manipur zawng zawng te pastor bial te chu khaw khat lek e nge ni khaw hnih lek ten bul khi chu khawvel kha kan bial tawp mai. Kan bial tih phei chuan lo hre rem hle Chutiang chuan ka han bial teh reng a nih chu le. Chutianga tui em em a kan awm lai khan Pathian kohna kan nun a dawng hmasa a. Inthen kan tum a, then ka tum a. Lalpan ai nai mi han koh ve ta mai le, ka thi tep chu a ni ber e. Pathian rem tih leh kan la sawi ang a. Tichuan. Kohhrana ka lo lut leh chu kum sawm kohhran ka bansan tawh khan kan lut leh tih chu an sawm pawh ni lo Lalpa kohna in a member hei party a lut te nge chuan sawm ania chanvo te an pek keini te deuh lo kohhran sawichhiat dan te zirtirtu thin kha ka nia a inpe det. Campaign dawn zan chuan Mizo zingah hian zak lutuk a thi hian an tel aw. Zak lutuk hian ka thi thei engem aw tih ringawt hi ka tum pawh i ni. Mahse, chanchinbu ka chhiar a te thawnthu ka hriat ta reng e, zak lutukin a thi tih kha ka hriat loh vangin ka thi a ni leh pakhatna ka ni mai. Chawk tak em a ngaihtuah teh. Mahni sawichhiat thin hmuhsit ngawih ngawih tui vang pawh ni lova han kir ve a rawn rasi i duh lohna lama an kai ang che. Ka kal loh chuan kan nu kha thi dawn, kei pawh ka thi dawn. Rura tak a ni. An lut kha ka tui chuang miah lo. A chuan a kal a chulai tak ka sawi chhuak rih lo a, a hla te pawh an sawi chhuak nghe nghe ila. Tah chuan khua khatah Kohhran a kan lo lut ta tui miah lo ni. Kohhran lah chuan testimony sawi turin Kohhran biakinn te lam min sawm sawm chu ka lut si khan ka lut kim miah lo ke lehlam chauh lut ang chi ka ni. Kan nu hian pulpit ah din ve leh keini chu pawn chhuak thin kan nia tawngtai ngai lo Isua pawh lam ngai lo kan nia tih te ka thin a rim thin a. Bana eng ngai ngai sawi tel ziah ka nei a chu ka la ka la tan tlat a nih chu maw Isua tih kha ka la duh lo reng nun hi a lo danglam thei zia chu. Tichuan, kha nichin a kan sak, ka hlim em em a ni tih lai te kha Kohhrana KTP a kan nih vang lai ka phuah vek. Khatiang ni thei si kha maw, khatiang khan a kual leh daih thei. Ka ni tawh tih chu inti thei duh suh. Ni tawh hi e a kual thui leh theih lutuk. Chuan hmanah ka ni tawh, ka lam tawh, ka tui tawh, tawh hian awm vawiin a ni leh lo thin hi. Chuvang chuan ongoing update kha ka pawimawh tawh. Chu chu tah chuan chutiang khawp chuan kei pawh a hla tak awm thei. Ka hla chu la awm reng, a phuahtu chu sawtah awm daih tawh. Kha kha ni mai. Tah chuan Kohhrana kan luh pawn ka tui chuang lo. Kua hniah khan Shillong-a kan nu dam mang lo ka zu check up a, na lutuk pawh ni si, doctor a ka zai dawn ti ta thut mai a, a mi te lu pai ang a ti ta mai. An zai ta. Kohhran in biakinn a thusawi tur khan Mizo Kohhran pathum laka mi rawn sawm leh ta a, kan hun nei te a ka thin hian rim e, mi chuan biakinn a thusawi te an chah leh kei chu a he ka he ngawi ta chuan kan nu khatia awm la khan Pathian thlarau pawlna kha kan dawng leh ta nih chu Kohhran a ka lo lut dawn a, Saiha Pathian kohna ka dawn a ang bawk kha ka dawng leh tan chu Isua hming ka lam duh lo vang a. Tah chuan kan khua kan khua hi Piate a ni. Lungdar kawngah hian kawngpui te an awm. Kawngpuia khan a kual deuh vang khan sawt ka thi tawi zet hian tent kan siam. Chumi bulah chuan thingkung rim hnim lian pui a awm a, chu chu ka mumang khan khan ka lo lawn a lawm a le len ah khan chutah chuan ka lo dai kal teh reng a ni thingkung atang khan kan khatah khan ka lo dai kal kha kan hming thla kha Hnuaiah khan mipui khan ka dai kal kha min lo thlir thup. Kan harh chu oi ka zak lutuk kha ka khur char char. Chu chu Pathian thlarau in ka awm dan ka ni lo. Tuna i awm dan kei hmu em? Kohhranah i lut tawh a, Lal Isua hming lam duh lovin, Kraws lam duh lovin i nung i la deuh. Sawt katin Lal Isua tel lovin vanram ko awm lo tih kha min hmuh tir mai kan tap tawp. Chutah chuan tingtang kala zingah Lalpan hla kha min rawn pe ta, hei van Lal sai lo nasa, Kraws thil tih theihna chhun eng a, ka dinglam ngam lo ka mualpho ta, Kalvari Kraws zuna uaina tui ral mek ka hring nun hi. Min fan zo ngei ka lairil hi thlaphang au rawl rum ka hriat chu he hla Lalpan mi pe a ka ziah chhuah lai hian ka mittui chu a tla char char. Pumpelh kawng dang zawh ka tum pawn Kraws chun en ah ka kal ngam lo. Ka thun hmun rem tlang sang ber pawh min pheh chim sak tual ka rum ni. Lal Isua tel lo kha ka lo indah sang ve ringawt a ni chu. Unau tak. Pathian kohna dawn pawh hian maw koh nawn hi kan ngai si. Tunah pawh i piang thar tawh a, mahse thlarau a koh nawn fo hi kan ngai vek. Amen. Nitin hi kan ngai thin. Kan nun hian thil dang hi a nger tlat mai ni mihring chu. Ui kaih ang deuh hi kan ni ring tu nun hi. Ui, kan duat deuh pawh hi han kai ila, pen hi a tum reng mai. Ui ang deuh hi kan ni ber lo. Penna zawng char char mai. Mahse, hrui khan a thlun tlat mai, pen thei ngang lo ni mai. Khatiang kha kan ni ber awmin ka ring. Unau te chuan vawi leh hian a hnung kan zuina kawngah hian engtinge ke kan pek ang? Kuanga atanga Synod in Revival Speaker ah min rawn thlang ve ta. Sermon pakhat chiah ka nei ve. Kal ve tawp mai. Ka thusawi tur ka ni lo a, ama thu tur in min pe chawp mai ang chu. Ka sawi chhuah ve leh dang min pe zel mai ang chu ka ti. Ka tawngtai min pe zel mai. Ka dam chhung record a nen chu kuariat kum phei kha chuan maw kum khatah chawlhni vawi 50 program ka nei nih chu. A tlem lo chin 52 awma vawi 50 program nei chu ka dam chhung record a nia. Pathian khawngaih nei ka dawng nasa ve. Kua sarih kum khan Pathian khawngaih neiin Revival Speaker ah a program ngah ber zinga tel ve kha ka ni. Camping ka nei reng mai. Tunah pawh hei a unaupa Pu Mala pawh an ding reng reng teh se, Mala kha. Maela. Maela kha. Aw ni hi Kolasib a ka kem lut kha lo ni reng a. Ka lawm ve mai a. Hei mahni mi lo hrilh vat a. Mi ti lawm hran pa ve reng reng. Kolasib an kem chhawng 17 ka nei. An tlem lo khawp mai. Chhawng 17 thla thum leh chanve. An khua piangthar phei chu misual misual dum ber an ti tawp mai. Chuti khawpa sual la chu a piangthar khan Kolasib pawh kha a nghawng nasa bawk a. Chutiang chuan Pathian khawngaihna in kua rukah a ni a. Kua sarihah chuan a mak lutuk khati khawp khan Pathian khawngaihna a hmu. Mahse, Lalpan kha ka tawk tel a ni. Synod Office a ka va in report zo chu Dawrpui bus phei ah ka kal vak vak a, pa pakhat hian min rawn ko, U Zau, lo ding teh teh teh, kawng lehlam atang min rawn ko, E ni maw? Ka inchhin mai a, Kha i lo kalna upa kha ka nia, in dam maw? Tia dam e, kan kohhran i lo kal leh ngai tawh teh a, ka ti ngei. I kem chhuak thenkhat kha nun hlui lama an kir leh vek a, i rawn kal leh ngai. Ka rilru chu vi angin a na. Ka speaker pui pawn ni vek. Revival speaker ho re re chuan thla thum daih tawk hlir hian an hring em min ti. Midang pawn ni ve tho, kei pawh tho. Mi hlim chu ka hring thiam phawk, mi phur pawh ka hring thiam, mi tui pawh ka siam thiam ve khawp mai. Pathian thu lo pawn Thangkura drama rawt pawh ka siam thiam ve. Thangkura drama kha sarih kua tanga kan tan a nia. Part kua thleng ka tel a. Chutiang khawp chuan mi phur chu Pathian zarah ka ti thiam ve khawp. Mahse Lal Isua'n mi phur siam ro ti lo, mi tui siam ro ti lo, zirtir a, a zirtir ka lo siam lo tawp mai. Mi phur chu ka siam thiam, mi tui pawh ka siam teuh Pathian khawih nei. Mitui kha an lo phur reng deuh lo, an an nghet deuh lo. Chuvang chuanin ho bul tan mai chu awl ka tih kha. Ke penna turah chuan maw hlimna leh hlim lohna inchawhpawlh vek karah tawh khan chhe la ngai tawh. Tuina in a daih tawh lo, phurin a daih tawh lo, nihna a kal tawh lo. Nupa te pawh nia lawm, inneih tih chuan kan phur vek alawm, la tawn ngai lo, nupui pasal neih tak chuan a nuam alawm a hlimawm alawm. Fa han nen hrisel lo chiah mai chu inchhirna tur khawi aw ni lo ni maw? A lo rui phei chu a khawi aw tiang tur hi lo ni maw? A ken tel kha rin a in lo tam, a nu a phun chiar vek chuan kan neih nia kan hriat tel lo a, a nu a vang kan rum deuh ang chu, a pate vang mai mai pa vang deuh kan rum, a ken tel kha lo awm teuh mai, a mak zia, nupa i mak zia, kan inneih kha chuan kan nupui te chauh kan pasal te chauh kha kan ngaihtuah ngawt a, han neih tak chuan maw a ni te kha lo awm tel ve. A nau rui te khan lo tel vek tawh a, khang zawng zawng kha thu ve tawh se a buai nak tawh a, a har tawh nia a ken tel kha a ni tawh lutuk a. Chuan tunah pawh Lal Isua nung zuina pawh hian maw a limawm kha nih loh in a ken tel kha a tam tawh a ni. Har tak a ni. Chuan chuan Lal Isua'n mi zui a duh chuan hrehawm kha a pal zut ngam tur a ni. Pal zut pawisa lovin hrehawm kha chu a tuar chhuak tawp mai a. Hrehawm kha tih reh tum tur a ni lo. A nawkin a nawk chhuak tur a ni a ti. Sawi fiah tum pawh ngai lo, a kal mai tur a ni a ti. Amen. Chu chu ni zawk. Mi zui duh chuan hrehawm a pawisa tur a ni lo. Chuvang chuan kan ki penna kawngah hian chuta tang chuan Lalpan min vei tir ta tak tak mai. Mihlim ka lo siam tawk chauh lo ni. Pathian nena kan tawngtai Lalpa i khawngaih rawngbawl hna min pe ve a, zirtirah siam lo i tih laiin mibur leh mitui chauh ka siam. Zirtira ka siam thiam si lo, a siam dan tu pawn an mi pawn an hre bik lo, kei pawh ka hre bik lo. Mahse i hria. Mi hriat tir lo chuan Thangkura drama kha ka chhuah leh tawp na. Kan kal hnem a, ka ti dawn tawh lo reng. Mi phur te Thangkura pawh ka siam thiam lutuk. A ho e, rei lo te phur lui siam ka peih lo. Chaw pawh ka ei thei lo. Ka cher vek a nih chu. Christmas te pawh kha ka ti leh thei lo. Chutah chuan Pathian hnenah khan Discipleship Training Institute din dan tur kha min hmuh tir a. Chu chu Mizo tawng chuan Isua hnung zui zirna sikul. An tui reh rawp khawpin khawdaiah riahna kan siam ang a, tah chuan disciple Isua zui, hrehawm pawisa lova zui, rorap khawpa zui kan zir ang. Chutah chuan rawngbawl tak tak duh chu an ding chak tawh. Tunah hian Pathian khawngaihna in kum 26 a ni ve ta a, Wariata Lalpan min din tir a, tunah hian missionary thahnem tak leh pastor tam tak chuta tanga zir chhuak chu Lalpan min pe ve ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Amen. Chumi a zir chhuak chu tunah sawn Kentucky University ah sawn tunah doctor zir mek a awm bawk a. Tin helaia enge ni truck khalh ve thin Jack zo lo mai hi chuta kan zir chhuak. Hetah lo kal chiah pawhin rawn bawl tura kan rawn kal tir a nia. Truck lamah khal ta daih mai. Hei tunah pawh bul kan rawn tanpui leh a, Sushi siamna tawngtaina te kan rawn hlan leh a, a nun pawh hei renew thar leh a. Pathian khan Pathian khawngaih nei. Chutah chuan tunah principal hoin an riah chin a. Nangni pawh a neitute pawh la rawn ni ve ula a tha viau mai thei. Khatiang khan ke kan pen a, vawinia chuan NGO Parachar hlawhtling ber pawlah Lalpan min pe a, kan lawm khawp a. Chungte chu hei leaflet te pawh ka rawn keng a, kha rawngbawlna chutah chuan missionary training kan dah zawm a. Discipleship training kha thla thum kan ti phawt a, chumi an zawh chiah khan missionary turin missiology kha missionary bik tur kha thla thum an zir leh ta a, under matric te pawh ni mahse pawilo kan ti vek a, chutah chuan missionary tura certificate an dawn tawh chuan kohhranah te parachas ah te khan chawm thei hnenah khan a interview a kal ta zel a, chutiang chuan mahse chawm tu nei lem lo pawh tam tak an awm a. Khang te pawh kan nangni pawh in rilru awm chuan i rawngbawlna remchang tak te a ni tih te kha kan sawi ni ta se la, a tha awm khawpin kan ring a. Tin, enge ni America ramah pawn heti zozai Mizo hi in awm ve tawh a, heng discipleship training na ang chi te pawh hi short course ang ve deuh hlek a, enge ni tiang training na ang chi te hi Hei va riah bo reng kha chu harsa ni deuh pawn a lo pawimawh khawp mai tih hi kan sawi zau ve leh duh nih chu khang te kha kan sawi ni ta se la. Tichuan Lalpa rawn kan bawhna kawngah hian khatiang te te khan keini chu hetah a tui te kha a kaihhuaina tak tak te kha kan siam ta zel a, chu chu A lo lawmawm khawp mai a, umm. Tunah pawh hian nangni pawh helai kan ke penah pawh hian in kohhran hi tlem in ti lo ula ka duh a. Kei chu tlem hi ka ngaih thei nasa khawp mai a. Pawl tlemah kum sawm kan awm tawh a. Dawrpui veng thara kan awm lai phei chuan chhungkaw hnih chiah kan ni a, kan buai lo reng reng. Presbyterian ho zinga kan kohhran a, upa ka nia tunah pawh thu ka sawi nah chuan a kan kohhran hi chu kan pian chhuahna chu kan tam thang lutuk a, tlem deuh hian in buai zel a buai kha pawl chhuak a awm chhin ve ula tha ang e ti a. Keini chu kan tlem that avangin maw hrehawm kan ti lo. Kan la Isua hian tam hi a kher miah lo. Tlem leh tam hi a buaipui lo ti tak a duh. Amen. Isua nuna kan zir tur pawimawh chu hmeichhe pakhat tui chawi kha amah kha pasal neih uar ve tak a ni leh nghal. A sit bawk lo, a tlem a ti lo reng reng. A bulah chiah khan tuikhurah khan location te pawh hi duh tui lo khawp mai Isua hian. Tuikhurah khan sermon kha kha nu bulah khan a bei ngheng mai. A lo hlawk phian. Midang a va hrilh a, i khi i sawi avang ni loin keimahni kan hmu an ti. Mi pakhat hi a sin pawimawh. Tunah pawh hian kan tam loh ti hian pawi ti reng reng suh u. Mi pakhat kha pawimawh. Tunah pawh hian kan Kristian chhunga mi pakhat la fuh kan neih chuan a tawk em em. Chuan chuan mi pakhat nih chu tum ve ve lo. I rem reng lo i pawn i rem lai te kha a pawimawh em em. Tumah kan inrem lo. Chuvang chuan hengah hian mi pakhat. Tunah pawh dik tak chuan kan tam te nakinah pawh in lo teh palh ang teh awl lutuk khawmpui ten kan tam zing lutuk khawngaih an awm pawh kan hre leh tawh lo tam hi maw khawvel ah chuan kan tam zing mahse tam reng thei ni lo. Tin tam kha hlawhtlinna ber pawh ni chiah lo, tlem hi hlawhchhamna pawh ni chuang lo ti tak tak kha ni ber chu. Chuvangin thlarau leh tih tak zeta pa chibai buktu a zawng a ti mai ni. Mi phur tak, mi tui reng a zawng a ti lo. Thlarau leh tih tak zeta chibai buk reng duhtu kha a zawng mai ni. A chibai bukna khan a tui leh tui loh kha a kher vak lo. Mi ngaihdan lam kha a kher chiam lo. Chuvangin chu keini i ho hi chu kan tih fuh chiah lo chu. Mi mit mi ven hi kan dah na lutuk a. Amen. Naupangin nu ho te pawhin fel em em a, mahse tam thenkhat hi chu thil hi a chan pawh han inpe ve la, ti ve rawh teh a, ngaw rawh kan ti ngai lo a. Ti ngai lo vek min ruat duh chuan lawm zawk. Tu mai ti tha kan awm lo. Amen. Tih rei a thiam a ni vek. Amen. Thil rei rei tih mai tu nge thiam lawk awm ngai. Tumah pasal neih hma ila bo lawk ngai lo reng. A nei a, nih nih khan a nia, mi fian kha va fian chawp ve a, zir chawp vek a ni. Mi inah ka va awm chhin teng a tu nge tih ngai a ni. A theih loh reng e. A nei rawi a, a nih nih khan a ni a, a hnuah chuan a thu per leh mai lo. Nge engmah tih lawk lo chu dai lawk vek thei ni lo, dai rawi mai lo. Chu chu ni vek. Tunah pawh dik tak chuan in tunah chuan in dai rawi lo. Inkhua ṭain in en zawn zang rawh a, Aw, i lo luh theih dawn chuan ka nupui ei ṭang a, i lut phei rawih mai a, ka chiang mang hlei lo, a sap ram kalna ni chu nei tawp mai a, lut phei rawih tawp mai a, a lo fuh lo leh leh a, inrim hman tawh ni nghal lo, rim theih kha ni tawh lo leh leh a, duh pawh thlan theih tawh lo. Duhna kha na tawh a, lo kal loh chuan neih theih loh kha ni mai a, kal kha chuan ko tu na na chuan neih tur kha duh leh loh kha rem tawh lo, ka fuh lo leh ner nawk nawk kha ni mai a. Chuvang chuan Malaysia chu inneihna khawpui tih pawh hi a ni a, Malaysia chu a pui ve. Heti em em hmang tangkai hi a awm ve. I fuh leh ka fuh chiah lo e. Ka duhna chuan kan ri pup mai che lo. Tunah pawh Pathian thu pawh i tiang kha ni mai. Ah, enge ni mahnia pawh risk fuh lo kan tawng a ka khawngaih kher. Helai tah han bul a awm ve pa a enge ni. Sir, eng ilo, khawi khawi mi nge kha? Eng lo, Pennsylvania mi. A inah chuan an kohhran treasurer nia hming kha chu sawi lo ila. Ani tilai khan Malaysia pawn phei a USA ten kal tih riah khan thian duh khan kan bei ve ti. A rual kha 80 kan nia kan phur khawp mai a. Mian enge ni kawl pa kha kawl pa khan Asian pa khan min min duat phei khawp mai a. An phei a Thailand pa khan min lo la chhawng a min phur ta zel a. A tawp ah chuan Tuifinriatah sangha man sangha man group ah an hralh kha kan lo ni reng. Kan hriat chhuah meuh chuan kar hi a lo ni tawh tih ve. Thla kum thum chhung khan chawlhni e, inrinni e, Christmas vawi khat mah ni kan hre lo tih a rapthlak kher mai. Kum thum chu engtinge kan thi ang tih ringawt kan ngaihtuah. Kum thum chung chuan vawi khat mah khawmual an dai lo. A rapthlak a si. An thiante phei chu pahnih an hmuh laiin tuifiat leh tan an thlah. Hnathawk thei tawh lo chu entirna chu mihring an leitu kha nih avangin a thawh theih loh chuan a hnawk mai mai an tia, an paih mai. Tumah an rem lo. Anni pawh khan dam loh hun hun chu paih tur a ni mai. Damdawi pawh awm chuang lo ni awm e. Turu tak e hlawh awm miah lo chaw chuan ei ve. Henglai pawn duty an tlan chhuah hlau kha duty reng. Engtia kan thiang tih ringawt hian mai. Mahse Pathian zan an tawngtai a, an chhungte an lo tawngtai bawk a. Vawi khat mah an la lovin kum thum hnuah chuan min chhuah tawp. An lo an haw chu Rangoon kan an thleng leh chu kan kan ka pa kan phone chu ka pa min ko sak ro kan tia Rangoon atangin kan phone chu ka pa chuan an lo la duh miah lo. Ngatia min bum a thih na rei tawh a ni lo a ti tlat a pawm lo. Vawi thum ka phone pawn a pawm thei lo ti. A hnuah chuan ka nu ve thung kan tia ka nu chuan ka aw atang khan min lo hria. Ngaihtuah teh kum thum a chanchin mihring in an hralh zing khan an tel tih an hria an tap reng. Ka la inhmuh chu a khawtlang chu a lawm hian a awm ngaihna pawh an hre lo ve tia. Unau nu tak chu risk kha fuh lo chu awm ve thei tak mahse chu an sim duh chuang lo a hnuah chuan kal leh mai a in tha tak nen fate nen eizawnna tha tak nen chuan a chhuak leh mai. Thil rei rei hi kan duh ang chuan thil hi a tluang vek lo tiraw? Eizawnna kawngah pawh a tluang chuang lo, rawngbawlna kawngah pawn kan duhthusam chu a nih vek thei chuan lo. Mahse, zam lovin a chang tlat ila, ke pen tlat ila. Hei nu ho hi pa ho ina kan tluk lo na chu Bible ah pawn lo ni deuh vek. Lal Isua rawngbâwl hna hrim hrim hi maw thiam vak pawh lo ni lo, thiam loh pawh lo ni lo. Mawl deuha ka hriat chhuah ve dan chu duh luah luah a ni tawp mai. Over khawpa duh hi a tawk der ringawt mai. Mi min mei veng miah lova duh tawp chuan maw Isua hi a che lo thei lo reng. Amen. Tin eizawnna kawng hrim hrimah te pawn an nei vek a si. Tunah pawh USA pem tum na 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 chu a duh hunah khan thleng lo mahse a nghak rei pe a ni. Tunah pawh Delhi a la nghak ngar ngar, Malaysia la nghak ngar ngar khat lo. A nghak ngar ngar ah chuan a la hlawhtling tho nakin a chu. A mak lutuk. Duh hneh hi a ngai. Duh nat hi a ngai. Bible-a Lal Isua duhtute duhnak zia hi ka ngaihtuah thin. Chanchin Tha Mathai ziak bung 15 khan he hmeichhiatna Isua a duh dan em em hi khawvel teh dan chuan ka a va han over tak em ve aw! Engtinge duh amai chu Kanaan hmeichhia nia tih. Lal Isua kha tidamtu a ni tih hria khan a rawn pan ve a, ama tan pawh tilo a fanu ramhuain a man a. A fa ramhuain a man a, Isua bulah khan lo kal a. Lalpa ka fa ramhuain a man a, min tih dam sak rawh. Maw, maw, maw. A zirtirte chu i bengchheng an lo ti. Lal a bengchheng mai piah lama Isua khan e an hnar tih reng a nih chu. Amah pawh kan inzirtir nan hnar ngai lo Isua kan ti si. Taina a lo hnar na lutuk engtin nge tih an hnar dan phei chu a ngeiawm asin. Israel beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve, a ti a nih chu. Nangni Kanaan nu khatiang hnam kan hmuhsit tana lo kal ka ni lo. Israel beram bo tan chauh lo kal ka ni. I tel ve lo ve, a ti a. E ni tak pawh haw mai ang a ti lo reng. Aw ni ni lo mai la, ka mamawh lo. Ka va haw awm chuang lo e a ti tlat. Engvangin maw? A fanu tan khan a mamawh lutuk. Tidamtu a nia, an hnam ni lo mahse a zar zo kha tum tlat mai. Chu veleh chuan Isua'n chu a tar tawh hnu chuan a aia hnaiah khan a va kal leh tur a ni. Isua bulah chuan, Lalpa ka fa ram hawiin a man a min tihdam sak rawh. Maw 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 maw. Over deuh. A zirtirte pawn Lalpaia bengchheng siam te nen Isua chuan engtin nge tih a hnar leh ngat. A ngeiawm asin a hnar dan chu. Isua hnar dan chu maw? Fate ei tur chhang laksak a ui hnena paih chu mawi lo ve. Ka fate Israel fate ei tur pe lovin ui hi ka peng a maw? Nu a ngaihtuah teh, i fanu ei ai kha ui pe phal dawn mi? Chutiang chiah chuan a teh khin chu. Ui lei fa inhlut leh dah kha ngaihtuah rawh. Ui cho mai mai ei tur hi ka pe thei lo. Ka fate ei tur a lo kal ka ni a ti a nih chu. Mahse he nu hi pui ve tak a ni. Chuti khawpa Isua'n vawi hi a hnar tawh hnu chuan Isua khan chhang ve ngat a ni. Lalpa i thusawi chu dik ang. Ui pawh hian an pu chu ei nawi buh mal tla chu an lo chhar a, an puar ve lo. Ui pawh ni mai la. Israel fate i tihdamna bang nawi mawng kil luah tal i ka duh lo ang an ti chiah mai chu. Isua tawngkam a dang daih. Engtin nge tih a hnar tawh lo reng reng. Mipui hnen khan hmeichhia i rin neih a va nasa em em ve. I beisei leh i rin ang chiah chuan i fanu chu dam ta. A va ropui em Lalpa mi chu fakin awm rawh se. Amen. Chu chuan chu ngen ngawl ngen ngawl tawngtaina ka ti. Keini pawh kan tet lai chuan nang pawh i fa pawh ka pa kawr ka duh pawisa ka nei lo min lei loh chuan chaw ei lo mai an mu tlat mai thaw rawh chaw ei hun inkhawm haw tawh inkhawm dawn lo Nu kha a che thei tawh lo reng reng. A ngenna khan na tawh a, a lo mi? Ngenna chuan maw a chet thei tawh lo reng reng. Kan Lalpa hian ti tak tak hian a lo zawh. Khatiang ah chuan a zar kha zawh lo theih lo reng reng. Chu chu ni vawiin pawh kan duhna tak tak lan tir. Nakin zelah pawh vawiina kan bul tana kan zir tana kan duh chu Isua hnung kan zuihna kawngah hian kan thiam vek dawn lo, kan hre vek dawn bawk lo, kan fit vek dawn bawk lo. A pawimawh ber chu duh ngawih ngawih phawt rawh. Lal Isua i duh pawp phawt mai. I nun hruaitu atan duh ber ringawt mai. Min an duh vak loin pawn nang chuan duh tlat rawh. Amen. I chhungten an ngaisang vak loin pawn nang chuan duh tlat mai. Amen. Min an hlut vak loin i pawn nang chuan ti ve duh lo mai. Chu chu lo ni. Bible a mi hlawhtling reng reng hi maw an thiante aia ti nasa vek. Amen. Ngaihtuah teh. Hlawhtling lo chi ni lo. Mi tih piah lama ti vek kha an awm. Mi tih rual chuan maw rah tak tak hi a chhuah bawk lo. Amen. Mi tih aia ti nasa kha kha ngai. Chuan hlawhtling bik kan tih reh leh pawhin mi tih aia ti nasa an ti reh. Tunah pawh dik tak chuan mihring kum in rual chu kan hun hman a inchen theuh lo. Kan thil nei va inang lo ve. Kan kalna chin a va inang lo ve. Tiraw? Kan thiam dan te va inchen lo ve, kan hriat dan te. Kan nun kan hman dan a kha a za tam lo chuan engtia a dawn kha tam thei a. Chuvang chuan peng kan inngah hlei em lo. Tam tak chu mahni fate tan chauh nu nih kha kan tuar. Tam tak chuan midang zawng zawng tan nu nih kha an tum tlat a. Tam tak chuan midang zawng zawng tan pa nih an tum a. Thenkhat chuan mahni tan teh chauh pa nih kha an duh tawk a. A duh tawk bak kha chu a dang khan zar a zo thei lo. Tun chuman ka lawm ve em em ka chu chu kan thu ril tur lar ve ber zing a ni Rev. Vanlalbela hian tun hma sawi thin ka hriat reng chu Pathian rawnbawl pawh hi kan rah chin apiang in a mai. Motor mamawh khawpa rawng kan bawl chuan motor hi a awm mai. Thlawhna mamawh khawpa rawng kan bawl chuan thlawhna chu a lo awm mai. Tun ṭumah pawn Pathian zar thlawhna mamawh khawp chuan rawng kan han bawl ve a, kan chuang hnem ve ta hle. Pathian khawngaihna a thlawhna hmanga rawng han bawl chu a hlu danglam bik hian ka hria tiraw. Aia sanga kalna eng nge awm chuang? Boruaka thlawhna hmanga rawng bawl tura han kal fo mai chu A van nuam. U Lalta, kan ram an rawngbawl tu an tam ve tawh hle. Thlawhna hmang khawpa rawngbawl lo hi an tam ve em in ka hria. Chuvangin kan area tuma kha a len leh Lalpa kha a che lian a ni mai. Keini ber kha kan chet tet miau tum chuan engtin nge chet len a? Amen. Kei USA ka lo kal ve dawn tum hian visa hi a har ropui an ti siam. Kei hniang mi thiam lo tan min a har ropui khan kal ve kan tum ve ringawt. Bible hi ka ring teh daih a kei. Visa hmuh nana Bible ring pawh hi ka la hre ngai lo a kei chu. Ka ring ve tawp. A inziak reng lo. Marka ziakah te eng lo a hei Mathai ziakah te Lali chuan khawvel zawng zawngah kal rawh tu tih nge tu nge kal rawh tih a thu hretu Khawvel zawng zawng kal rawh tih hi keimah ka ni. A tih miau avangin ka kalna tur chu a ngaihtuah ang tih ka ring tawp mai. Sap pa lo dah ngawt chi ni lo, amah ai thu ah ka thlen miah mai thei. Kal ve pawp. Chuan kei chu ka visa chu Bible a mi Lal Isua thu sawi tho leh Isua'n khawvel zawng zawng kal ro tih ka kam hmang e ka ti a. Dennis-a te ho inkhawmna ka sawi alawm mawle ka visa an la fuh lutuk a, US an rawn kal dawn khan Calcutta interview ve dawn Pu Zam i ti ang chiah ka ti dawn nia hei vawiinah ka interview dawn min lo tawngtai pui ve rawh Bible chiah khawvel zawh dawn kal rawh tih chiah kha kan visa chu ni ve a kan haf a ni kha thu kha an tia eii in hlawhtling hlawhtling a an lo kal ta nge nge a nuam ve khawp nia Bible hi maw a tam ber hi chu kan dam lai a practice a kan hman tur. Chuan kan dai ngei ngei tur kan dam lai a ni tih te pawh hi hriat chiang ila. Chuan a hnung kan zuina kawngah hian zam lova ke kan pen pawimawh. Ho bul kan tan tang hian a laklawh laiah chhuan lam siam siam. Hei mihring reng reng hi chhuan lam siam chi hi a awm ve thei. Tuna pahin kohhranah ten kan rin sawi ang e. Hei kalkhawm nikhua reng reng biakinah te leh committee reng reng hian thleng hma zat zat hian awm lo. Tlai zat zat hian awm ve tawh. A mak ve si. Hmana eng kan kan pawl pakhat committee ah pawn hruaitu pakhat rawngbawl tu lar ve deuh hian tel. A lo thleng ve ngai lo reng reng. Ka ti nge ni hi an ti. E, ni thlen a la hun lei nem an ti zui. Ṭan u, ṭan tawh hun aṭanga darkar chan ve faiin a ni a thleng ngai lo. A thleng turah beisei suh an ti. Khatiang mi nih kha ka duh lo chi tak a ni. Tunah pawn ngaihtuah rawh. Tunah zan inah dar sarih inkhawm tur kan ti a, dar riatah pawh ti ta ila a tlai chi chu kan tlai tawh. Dar kua tan tur pawh ti ila a tlai kha chu an tlai thei. A hma tur chi chu dar rukah tan tur pawh ti ila an thleng thak. A tlai tur chi kha chu a sana lam lo lo an nunah zawk. Khatiang ha bit kha nei duh su. I ti dawn a nih chuan maw mi khua tlin sa ai chuan a bul tum tu ni zel in a hlim zawk an chang ngei ngei. Amen. Tin mi hlawhtling ziah pawh ni ve reng mai. Amen. Tin in ngaihtuahna awm se ka nuna ka zir ve chu ka tel lo pawh hian mi hian an ti thei vek. Kei pawh ka tel loin heti zo zah hi in lo ti thei. Min mamawh teh vak lo. Ka tel lo hian in thleng thui tawh em mai. Kan khua lo kal ve rawh in tel loin kan ti ve viau. Min mamawh vak lo kan mamawh bik vak lo che. Amaherawh chu a hunah chuan kan in mamawh tawnna kha kan hmang tangkai a tha. Tiang ngaihtuahna hmang ila. Ka tel lo pawh hian mi hian an ti thei vek, zan inah pawh an inkhawm thei. Mahse ka tel ve hian an kim. Tih rilruah pui la. Ka tel lo pawn an kal zel dawn, mahse ka tel ve hian ka thiannu pakhat tal chuan nuam a ti hrim hrim. Ka thianpa chuan nuam a ti dawn, kei pawn nuam ka ti ang. Ka tel fo zel hi ka tan chuan a tha zawk. Amen. Tel lo dan hram ngaihtuah ai chuan tel hram dan ngaihtuah hi ka tan a tha tih hi ka rilru put dan a ni. Tunah pawh rawngbawl dan rengah pawh hian lam a tul a nih pawn lam loh hram dan ngaihtuah ai chuan lam hram kha chu a tha zawk. Tel hram tum kha a tha zawk. Tel loh hram dan ngaihtuah ai chuan tel hram dan. Kan kal dawn a, kan tlai deuh a nih pawhin kal loh ai chuan tlai kha pawi miah lo. Kal loh ai chuan tlai mai lah pawi miah lo. Tih leh vak mai tur. Chuvang chuan ka kal ve hrim hrim hian ka va hlim vak lo in pawn ka thiante chuan kim an lo tih phah ang a, keimah vang hian nuam an tih chuan An tan malsawmna ka ni dawn lo. Tih rilru hi pu ila maw Kohhran chu a nuam mai. Chuvang chuan inchhuan chi ni lo. Kei Kohhran phur mang lo deuh deuh deuh, tui mang lo deuh deuh, bak lo bak lo ka ti. Kei pawh kum sawm kan kan chhungkuain Kohhranah kan bang alawm. Bangla te chhungkua kan Kohhran an bang a. Kan chau ta tih pakhat bak a hre lo. An sawn vek. An bang ve teh reng reng engtia kan awm teh reng. Ka teh ngat mai. A ngaihtuah teh. Dik tak chuan kan tel mai kan tan a tha zawk. A ni lo mi? Amen. Chuan kan tel mai ka tan a tha zawk. Chuan inchhuan chi ni lo. Kan pian hmain Lalpan hmanrua ngah tawh em? Thi daih pawh ni le. He kohhran hi buai ring reng reng suh. Nangai tha daih khan tuam a lo awm leh. Chu chu ni vek. Lalpan mi hi ngaih em? Kan hre lawk vek lo. Chuvangin kan hun laia hun tha min pek kan hmang tangkai ve hi vannei intih ngawih ngawih reng. Inpui vak dawn lo. Kei pawhin kan thiante ka chhungte pawh Zate, i aw hi a rang nasa ta i rem deuh la, ka rem peih lo. A sawi nasa lutuk a, aw ral ta ti an vang em. Chu ai chuan sawi tha peih lo, mawlh vei te kan phum tam zawk daih. Aw nei ta lo hian tam em, kei ai naupang. A sawi nasa lutuk a, a aw na daih lo tih te ni se a kaih ti thei ngawt ang chu ka ti. Dam chhung chuan daih tlangpui awm hi maw ka ti. Hah deuh te pawhin kei hrehawm ka ti ve lo. Nuam ka ti tlat. Engvangin maw? Hahna tham ka hmu ka kal lo. Lalpai khawngaih rawngbawlna avanga hahna tham thlan tla a, chauhna tham kan hmuh ve hi ka va han lawm ka ti daih. A lawm a hah tham a tih kha lawm kan chang. Mahni chak ber tih kha lawm khawvel a nuam ber chu. Chu chu ni lawm ni. Chaw chuan rawngbâwl hna te pawimawh tam tak chuan phur rit zawngin an nei a. Oi, min lo ruat leh sek oi. Thinrim ta a ni ang. Bak daih lah mai lo ka ti. Min ruat ve kha lawm ngawih ngawih rawh. Amen. I tling lo tih kher engin min an ruat che. Amen. I tlin em em vang pawn lo dik chuan i indaih ngang lo. Ruat tur dang khan awm bik lo, an ruat tak che lo. Vui viau chi pawh ni lo. Chuvang chuan heng ah te pawh inchhuan chi a ni lo. Lawm em em in ka inhmang, lawm em em in ka inhmang ral ang a ti mai ni Paula chuan. Chuan kei ka tum ve chu lawm em em a ral thak hi ka tum ve tawp mai. Chutia chuan kei ka lawm ngawt in ka inring a. Chuvang chuanin a indaih mang lo reng in a nuam tei ka ti. Awm mai mai te hi nuam ka ti lo reng. Chuvang chuan heng zawng zawng te pawh hi kan duh nei chu keimahni kan zawng ve tur a ni. Rawngbawlna hi Pathian ram te pawh hi zawn tur a tia lo. Rawngbawlna te pawh hi zawn tur zawk a lo ni awm e. Mi min sawm hi nghah vak tur pawh a ni lo. Pathian ram hi zawn zawk tur a lo nia. A hre lo min sawmna chang hre lo te chu min sawmna chang in hre lo a in mamawh teh reng reng in zawk chi lam hi a lo ni awm in ka hria. In ai em in mamawh ka nei that teh reng reng min sawm ta che u malsawmna dawn in duh te chuan tih zawk chi hi a lo ni awm in ka hre ta. Isua te pawh ka dik tak chuan Paula te pawh ka tumah an sawm vak lo. An veina khan an kal tawp mai. Amen. An riak kha phei pawp mai. An rawih tur leh tur lo khan thiam. Biakinn lama an tih remchan loh chuan tuikhur lama an tih A lo awm khawp mai. A rem apiangah khan a ti mai. Isua te pawh thah mual lamah te khan a bei mai a. Chu chuan i thu hretu nih daih chu a pian in mi khuah thin sa kher a chuan mian lo in daih hrep a, a in daih lohna lama ṭan la mai la a ni ka ti mai. Mi in daih lo hi chuan ṭan duh vak suh e, a buai thlak, an lo in chuh ve na lam te ni awm e, lam deuh hian duh vak lo la mai kei ka ti mai zel a maw a awl khawp. Thusawi chang deuh chuan kei a hmun hi ka nei ngah bawk a maw? Ka lunglen deuh chuan Kohhrana min rawih lo deuh chuan DTI lamah Discipleship Training ka rawn sawi a, thu ka rawn sawi dawn teh a rem reng, rem reng kha ka nei chiu mai a. Aw, vawi chu nursing ah thu ka rawn sawi a ka ti a, e dar zai lo kal dawn a thu ber kha ka ni miau a. Pharmacy ah naktuk ah ka lo kal ang ka ti leh mai a. Awl tak chu a ni. Tunah pawh chu Theologian, Theological College ah te pawh chuan ka kal kha lawm hian an lawm vek zawk a. Thil kha e kawng hi tih thiam ve mai tur. Tunah pawh min an ruai vak lo ang che. I thawhpui te bulah khan thu hretu ni ve mai lo. Dam kher a ngai lo. Isuan dam kher a ti lo. A kokhawm hmasa kher lo. Heng zawng zawng te hi zui tu nun. Ringtu nun pawimawh update nitin a kan tih mai theih te a ni tih hriain ho zanin atang hian bul tanin naktukah te pawh remchang kha chu a hun takah khan kal tum ila, remchang hram te pawh han insiam tum a, hei englo hmannia kan kalna khua te pawh kha an remchang i kal thei a tia a. Sushi siam ho kha Tia i duty zel ang che a hemi ni tur hi kan hria khawvar hnai kan peih phei mai lo an ti mai a dar li a kan va tia kan siam char char a inkhawm hman chiah turin kan kan tih tur zawng zawng kha inkhawm hman kan peih vek a hmun nghak tu an awm mai a kan ti mai lo. A ngaihsan awm ve khawp mai tiraw? Chutiang te te chuan mi hian an duhna tak takah chuan remchan nen lo siam zel a, khatiang te te khan thil hi a hman thei a ni tih hria hian zanina kan bul tan atang hian ho hlawk taka hman tum ila ngaihtuahna tak tak leh ke pena Lalpa ropuina kan hmuh ngei theihna turin a thu Lalpan kan zat a kan sawm rawh se. Amen.